Chhimthlipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk cheu a, vawiin November ni 12 Pathianni a ni a, vawiin Pathianni a ni a, Kristian te tana ni pawimawh tak mai nilenga Kohhran ho ten a huhova Pathian kan biakna ni a ni a, tlawm taka hun inhman ka beisei a ni. Awle tun tumah hian zu chungchang ka rawn post dawn a, Mizoram hian zu hi kan buaipui rei ta viau mai a, kan pi leh pu hun atang tawh a Mizo hnam zinga hmun pawimawh tak mai luah a ni a, inchawimawi nan te lo hman thin te pawh a ni a, chutih rual chuan politics ah inchirh theh nan te pawh lo hman a ni thin a. Tichuan hun a lo kal zel a, sorkar thenkhatin zu an han zuar a, a hlawkna pawh tam tak tel a ni a. Marawh chu chung chu Mizo mipuite hian kan zo lo ve tiin a hnua sorkar leh ten an han ti tawp ve leh a. Chutiang a nih mek lai chuan zu zawrhna hmun erawh chu a lun viau zel a ni a, vawiin thleng hian zu zuar awmna in leh a veng ang zawng te pawhin a lun em em a ni tih kan hre theuh awm e. Tichuan social media he thuziak hi ka hmu veleh ka star mark nghal a, hei hi kan zavai atan a bik takin zu in thin ten kan hriat tur atana pawimawh em em nia ka hriat avangin tun tumah hian ka rawn dah chhuak dawn a ni. Tin, a picture ka hman erawh hi chu internet lama ka lak chhuah a ni a, heti lai hi chu a indan te pawh kan lo thiam dawn nia. Kan thupui tura hi zu chhe in dawna hriat chi tih a ni a, a ziaktu hi LS a MSTA tih a ni a. Hei hi a hming pum hi a rawn ziak chiah lo va, khati khan kan sawi mai a ni a. Zu in thin te hriat tur pawimawh em em a ni a, zu ka rawn fak dawn a ni lo va. Heti khawpa kan buaipui chung hian zu avanga thi kum tin mai hian kan awm a ni a, chuvang chuan zu in hi kan inzirtir te pawh hi a tul ta em tih te ngaihdan. Tam tak a awm thei awm e. Awle, a thuziak hi kan chhiar nghal mai ang e. Zu chhe indawn a hriat chi, LSA, MSTA, kum zabi 70 vel atang daih tawh khan hnam upa ho chuan zu indan phung inzirtirna leh etik an lo nei daih tawh a. Keini chuan kan la nei lo mai ni lovin zu rim nam dek dek tawh chu kan la en hrang nasa em em thung. HIV positive chungchanga inzirtirna a nasat ang hian zu chungchang inzirtirna hi kalpui a hun ve ta viau mai. A hre zawk te cho thawh nan inziak ve chhin dawn ang hmiang. Kan khawtlang dinhmun, social context, thlir chunga ziah a ni a, ram dang indan thlir pah a tehna a ni ber mai. Tlanchhe zu i indawn chuan hei hi hre reng ang che. Zu tha pangngai chu nasa taka kum 10 atanga kum 20 i inpawn i mawng a sawng te anga, i biang a puar anga, i hnar a tawk anga, thin natna i nei anga, natna dang dang bakah hun eng emaw chen insiamna hun emaw inthiamna hun chance i nei thei. Mahse khap avanga zu chhia in i nih tih i inhriat reng a ngai. Ram danga heavy drinker an tih Khawvel puma zu in zawng zawng a 3% aia tlem te chauh indan ang hi entawn ve suh ang che. Thihna hma takin a thlen thei tih hriat a tha. Thalai naupang te te zu chhein avangin kan inchan nasa tih hriat a tha khawp mai tiin a rawn ziak a. Hei hi tilaia a rawn tarlan ah hian zu tha pangngai A rawn tia hi a sen chi kan tih anga kha niin a lang a, hetiang in te hian insiam thatna chance te pawh an ngah a, tin kum 10 atanga kum 20 an lo in ngar ngar pawhin an taksa effect a nei a chu an mawng a sawng te a, biang a puar a, hnar a tawk a, thin natna te an lo nei a, natna chi hrang hrang ten a lo tlak buak a, chumi piah lamah chuan kha a zu in atanga inthiar fihlimna emaw inthiamna chance kha. sang tak a nei a ni a rawn ti a ni. Tichuan hetah hian point a rawn dah thliat thliat a, hei hi chhiar leh ta ila. Pakhatnaah chuan zu in hun hria la, zing lamah in lo la, tlai lamah pawh sehhmeh nen tal in ang che. Pahnihna, i dose emaw i ruih buai theih chin bithliah a har mai thei. Zu chhe tak in i nih avangin a tas a zirin indan chin tawk thiam ang che. A ruih dan a danglam thut thut thei. Zu chi khat brand ngai i in thei a nih chuan a thawh dan tur pawh i hisap thiam thei ang a, mahse brand khat a nih theih dawn loh avang leh a awm awm in i nih avangin a thawh dan tur pawh a danglam nasa thin dawn tih hriat lawk a tha viau. Beisei loh deuha in tur tam tak i nei thut a nih pawn in ngheng suh ang che a ti a ni, a tha hle mai. Pathumna. Rilru nat lai emaw thinrim laiin zu in suh ang che. Heng ang hi coping drinker an ti. Tlanchhe zu i in avangin a hnathawh dan tur i hre lawk bawk si lova, chuvang chuan pawi khawih thut a hlauhawm bik em em a ni. A rawn ti a, hei hi a dik khawp mai a, tlanchhe zu a tih hi chu hmuh apiang zu local kan han tih ang chi te, Ni mai turah kan ngai a, rilru nat lai emaw, thinrim lai emaw a zu in loh hi a finthlak khawp mai. Hei hian thil tha lo tih thut duhna a kha a nei a, a nupa chungchanga inhauhna emaw, thil dangah emaw lungawi lohna a nei a zu an in a nih chuan chu chuan a nunna thlenga khawih pawi thei thil a kha ngaihtuah Ngun ngaihtuah chik lovin engkim mai kha a tawp a thleng duh mai thin a ni. Palina chuan khawvela zu in zawng zawng zinga a tam zawk za a 70 chung lam hian intihhlim nan leh thian inkawm hlim nan chauh an in thin a. Rilru hahdam tak leh rilru hlim takin in thin ang che. Mahse man hlau reng reng emaw biru chunga zu i in khan i hahdam lo tih hrial a, a thawh dan a dang phut phut thei. Khawvel dang i thlir anga thinrim a awl tung bik a nia. Mi in i zu in vanga an lo hmusit nghal che a nih pawhin i rilru ti na suh ang che. Khap state kan nih mai bakah kum 1970 atang tawh a kan inhmuh tir dan a dik tawh loh miau avang hian buaina a chhuak hma lo thei lova fimkhur ang che rawn ti a ni. Pangana chuan mi ramah chuan in inchei fai tak leh nalh tak maiin zu inna hmunah inkawm hlim nan an inho tlangpui a, chu chuan mihring a vawng nasa. Chutiang chu kan ramah chuan a thei ve loh tih hrial a, a theih hram chuan i indawnin inchei fai takin emaw inbual zawhah inru turin chhuak thin ang che, i incheina khan nangmah a vawng dawn che nia tih hi a rawn tarlang bawk a, hei hi a pawimawh a, kohhranah te pawh hian hei sawi ta mai mai ila. Tun hma kan la tet lai deuh a ka rilru ah chuan Salvation Army Salvation kan han tia hi eh an form nei hi tha hi ka lo ti khawp mai a, a chhan chu hei hian an nun a vawng dawnin ka hria a, chu chu vawiin thleng hian ka ngaihdan a la ni reng a, Salvation form ha thlap a ah biakin a an han inkhawm te hi an thut dan te an awm dan hrim hrim a hi eh. Thununna hnuaiah an awm a ni tih kha an inhria niin a lang a, hmuh an nuam em em a ni. Chutiang ang chuan hei police te army lam te pawh an ni a, form nei chin nei ho a hi chu ih khatiang khan form kha engvang a nei nge an nih tih kha ih an hre chiang. Anmahni inthununna tur atana a ni a, chuvang chuan tilaia rawn sawi ang hian zu In mi ten zu in in dawnin in bual fai phawt ula, thawmhnaw fai tak nen nalh taka inchei khan khati chunga khawlaia kal hlei thei lova zu zu ruih a kha i duh kher lovang chu chuan kha i thawmhnaw a zir khan khatiang rilru kha i pu thei a ni tih kha a rawn sawi a ni. Parukna mi ramah chuan zu chhungkua a in thin te Mifing tak tak te an tam. Zu in avanga buaina awm tura ngaihna an nei lem lova, bar fight an tih ang intihbuai ching hi zu in mi zawng zawng zingah za a pakhat pawh an tling lo a nia. Kan khap chung pawha inru ngam i nih avang khan intipa vak kher suh. Kan ramah chuan kan inzirtir dan a fuh tawk loh avangin cognitive distortion kan nei sa vek a, buaina siam tura ngaihna che an neih nghal che avangin fimkhur hle ang che. Buaina chhungkua leh khawtlangah a chhuak hma bik a nia. Umm hei hi a dik khawp mai hei eh kar tawpah hian weekly round up hi kan buaipui thin a. Chutah chuan hmun pawimawh report a hi ka kuta awm avangin hmun hrang hrang te ka be kual thin a. Police station ka biak hian ah kar tin deuh thaw hi family case kan han tih chhungkua a zu ruih vang te ah ruih theih thil tih avanga buaina siam vanga man kha an nei deuh zel a ni. Hei hi ah a pawi em em mai a, chu chuan zu that loh zia kha ah a ti lang a, chuti chung chuan zu in lo thei lo kan tam avang hian zu kan in avang a buaina siam kher a hi a tul lo a ni tih a kha a rawn tar lang a, hei hi a tha khawp mai. Pasarihna, kan ramah chuan sakhuana lam hawi zawnga nun tha, morality, hi a ram pum huap leh a khawtlang ang te a kan buaipui mup mup si avang hian i fimkhur a ngai leh zual hle tih hria ang che. Setana pawl i ni nghal a nia. Mi ramah chuan vanram kai leh kai loh tur hi mimal duhthlanna leh inpekna ah an dah mai a, sakhaw zalenna an dah pawimawh em em. Kan ramah chuan a ni ve lo va, Kohhran hi sorkar rorelna ah a inrawlh nasa em em a, Church centrism kan nihna a la a la nasa em em bawk a, i dikna pawh i hmang hlei thei lo a nih hi. A ram pum huap ang te A ram pum huap ang tein mi vanram kai leh kai loh tur kan la buaipui mup mup tih hriat a tha viau a nia. Umm tilai pawh hi a tha khawp mai a sakhuana hian Mizoram chu min la khuahkhirh tha viau ni hian a lang a. Chutih rual erawh chuan chu sakhuana chu kan hman thiam loh vaih chuan chu chuan kan nun a ti chhe vek dawn tih hi a lang reng mai a. Chuvang chuan. ah sorkar rorelna te pawh eh kohhran a inrawlh thuk vaih chuan chu chuan eh kohhran mipui te ah kohhran ngaihhlut chin tawk a kha ah kan nei palang tih hi a lo awm em em a ni chutiang chuan a zu in mi kan nih pawhin kohhran va tawrh tir kher emaw kohhran va thlen tir kher a kha Thil tul tak a ni lem lo a ni tih hi kan hriat a tha awm e. Pariatnaah chuan hahdam nan relaxation leh stress relief nan mi chuan an hmang nasa thin a, amaherawh chu keiniah chuan zu i in chuan khawtlang thlir dan avangin stress i neih sa bak i neih belh chhah dawn tih hriat a tha. I zu inpui turah fimkhur la, i chet tlatnaah fimkhur la, zu hawhlur te bulah awm hnaih loh a tha tih a ni. Aah rilru hahna kan han nei a, hahdam nan ka rilru hah tih ziah awm nan khawnge zu kan inteh ang tih te pawh kha thil awm thei a ni a. Chungah chuan kan tum loh deuh mai a, ih kan zu inpui te emaw atanga mualphona kha thil thleng thei a ni vangin Khatiang ang a lo thleng a nih pawhin mahnia i hahdama kha kan tum tur a ni. Zu in mite hi khawtlang ang te a ram ang te hian mi hian kan va ngaisang reng reng lo. Kan hmuh dana chu zu in mite kan hmuh dana hi a tha lo em em a ni. Chumi piah lamah chuan engvanga in nge an nih tih a kha tam tak hi chuan kan ngaihtuah lo a ni. Chuvang chuan a zu in mite zawkah hian kan inchhan a zir khan thiante bula in emaw mahni chauha in emaw kha a him a ni tih kha kan ngaihtuah a pawimawh em em a ni. Pakuanah chuan ram dang miah chuan zu hi intihhlimna behbawm pakhat mai a ni a, ruih ngei ngei an thupui ber lo. Mihring te hian inthlahdah chang kan neih a ngai thin tiin mithiamten an sawi. Chu intihhlimna atan chuan zu hi an hmang mai a, amaherawh chu keini ah chuan inhmuam up leh intih mi tak hi finna leh zahawmna ah kan la ngai nghet tlat tih hriat a tha viau mai. Muk run chung chuan intihhlimna a awm a theih loh zia hnam dang chuan an hre chiang fu a, keini chu kan ni lo tih hriat a tha. I zahawmna i hlauh nghal thei a nia. Mi chuan zu inpahin zahawm tak leh hlim takin fiamthu te thawhin an titi ho thin. Amaherawh chu kan ramah chuan fiamthu thiam pawh kan chhaihnawm na emaw, ball kan tum titih deuh mai thin tih hriat a tha viau mai. Engemaw changa hun thawveng tak han hman hi kan hrethiam thui lo a nia, a ti a, nia a dik khawp mai. Hei fiamthu thiam kan han tih te entir nan ah anmahni he khawvelah an awm ta lo va. Lalnunsanga te, Lalngaihsaka te roluah te kan hria a ni. Zu an in thin, an rui thin tih pawh kan hria. Marawh chu heng mite ho hian an ruih avang emaw khan mi pawi an va sawi reng reng lo va, fiamthu nen khatiang khan hun an hmang a ni. Chutih rual chuan a mifing zawk a zu in lo, a harhfim zawk te khan kha mi tak ina a zu an in leh an rui avanga fiamthu thiam an ni tih hre reng mah ila va fiam emaw va bawl emaw a kha kan tum deuh thin em tih te pawh kha ngaihtuahna a awm a chungte ah chuan hei hnam changkang ah chuan intihhlim nan zu an in thin zu hi an lek lam ang reng khawp mai a hnam changkang zawk te hian pastor thleng te pawhin zu an in tih te pawh a sawi a awm a mahsela keini anga Zu kha sual ah va ngaih bur emaw? Zu in mite chu vanram an kai lovang tih emaw? Kha khan a ti buai lo. Ruih nan an va hmang lova, buaina siam nan an hmang lova, inkawm hlim nan khatiang khan chhungkaw a zu in te pawh an awm tih a rawn tarlan tawh kha. Khatiang kha a ni thin a, hei hi kan Mizoramah hian kan zir chhuah atana pawimawh hle mai. Zu in thin te kan va hmuh dana te pawh hi kan mindset a hi kan thlak a pawimawh ta ni te pawh hian a lang a a tir lama rawn sawi ang khan hei HIV chungchang te pawh nasa takin sorkar ang te pawhin hma an la a HIV a lo reh theihna tur te khatiang khan inzirtirna leh a taka nge ni thawk chhuak te pawh an awm a ni a khatiang ang deuh khan zu te pawh hi kan inzirtir a pawimawh ta tun kan ram dinhmunah chuan zu tlanchhe zu an han ti a in avanga boral hi kan la awm zel dawn a ni kan inzirtir that loh chuan chuvang chuan tun tuma ka rawn dah pawh hi a bik takin zu in mi ten ngun takin lo ngaithla rawh u lo ngaithla nawn awn awn rawh u tih kha ka duh hle a ni tin zu in lo te pawhin hemi thuziak tha tak mai hmang hian zu in mi te kan hrilh fin a ngai a ni tih kha kan sawi belh deuh duh a nih chu. Awle kha kha tun tuma ka rawn dah chhuah theih te a ni e.